muan pui thil ton mak ziak tu Elijah pa valpuya khol ring kan thian ho chuan kan nui le hak zela kan ti tui khop mai kan ti tuya talangin sana en na chang ka lo hrami alo sana en na chang kan hriat chuwa mewa ka sana bun lai kan en chi achu ka ding hluai mai alo tlai to e mani zandar som pakhat alo pel der to hemi zan hian ka chung te bula ka kalna tur ka soi om reng ka hrelo karil ru a hang reng khop mai a chan po ka pa hi a strict ve em wangani nula pui po ni to ma ila chu tianga mei che kholo om ang hian voi khat ma kala lo na chu kapa zo na min lo zo dan tur vel po ka hrelo ko vek a chan dan tur po karil ru ina ngai tu ngal zat zat ka thian nu chuan ka dara min soi nok pa chuan muan pui chu iwangai tu mu kom ve ka au reng reng i hriat lova aron ti ta ka chuan ka ngai tu na rama tangin ka har chuak deuh thuta mo o engmoi soya ka ti ba nuai mai naktuk chu kan picnic don ta em ka tia I en ngai eni ni ngoi renga aron ti ta ka chuan o picnic ang chu kan soi vek to kha ke hi ho ka du to atlai to e mai ti le din ka rual ngal ral khata chuan si halaron u ru bok zan rei ani to boka thoma re viau mai le ngal si hal uri po aring viau ka thian nu te bula chuan ho phot te ang u ka ti rual chuan ka thian nu moi te chuan karil ru hrian ni om tak hian muan pui te in lama kal ma saber mayang u aron ti rual chuan motor lampan chuan kan choi khom na mun chua sanin kan kal zui ta ngal hemizan hian kan thian nu ruthi birthday pualin thian za ho choi khom chu chopchil takin kan rot kha ani a kan choi khom na mun hi aizol khopon hret sairang thlen thlak ma deu pt siram chunga ani kan thian ho hi meiche pali le mi pa pahni kan ni a kan thian ho ming chu ke hilal muan pui ni in muan pui tin min ko mai thin ruthi ramte le rin felite kan ni a mi pa hi miki le rem ruata te han ni kan thian ho hi te atanga in kom hi chu ke le ruthi kan ni maya ramte le rin felite ero hi chu middle school kan kallaya kan venga ron in sona kan kom zui tak te an ni miki le rem ruata te hi chu tun nu kan nula to nu kan kom an ni mi pa le meichia kan ni a ma se tu ma in ngai zong angin kan om ngai lo hemi zan hian miki ate sumo in kan kalbok kan hokonga hian har satna em chu tok lo ma ila thilmak tak mai voi khat chu kan tonga phun chong veng chung kan tlan lu trep ti a khan kong chak lama tange ka hre mai lo lung thilin kan motor chu aron vom chi maya miki a chuan motor chu ti ding ngal vatin rem ruat anen chuan an chuaka tunge motor ron vom vak tu kha ti in an han hau deuh that na chu thoma re diak mai motor an ron lut le chi a motor start an tum chu anung theita reng lo mai ti nun tuminan beingia la anung theider lo kan bang bo tlang hle miki a chuan engine hi asaru tu kan yang a hetiang hian voi khat ma om kala hrengai reng lo ati chuan miki a mela chuan beidon na mel alo lang tlat mai ramtei chuan han ngak deuila anung ve mayang chu mo alo ti ta ka chuan teipa chuan YouTube lama thon thu lor khom channel mizo ton hriat hi kan ngai thla a ruthi chuan kan thil ngai thlak ber kher chu kan thil ton nena in rem te chiam lo e mai aron ti ve siam kan zuna chu awangin zung tur chuan meiche ho chu motor atang chuan kan chuk thla a motor hnung lama kan tlan chhouna lama chuan tlem kan let thlale a kong sir maya chuan puana in hlia chuan kan zung ta ka zun chuak to lutuk chu ka taina are siai mai ka chhak loka chuan ka thian te chu lo thu in enge mosoin an lo ti siam hloma kan han thlen chho nu chuan rin feli lo thut na chu thlan lung ani tlata ka hriata wangin ka phone light ka ona a lo thut na chu kan han chhun enga kan han chiar chuan ramdin puya kumsomli panga thi chan accident ti alo inzia kul mai engma soita lo chuan tuar chungin motor lampan chuan kan tlan chho ta chiam ka thian te chuan enge ka aw vak chan engma hrelo chuan ka hnunga an ron tlan ve dora motor kan thlen chho hnuwa enge khatiai aw tak chi ama an ti chuan ke chuan rin feli thut na kha thlan lunga nia ka ti chuan meiche ho mela hlauna mel alo lang chuak
kan tri hru ta in ka hria kha mi thlan lung kan hmuh hnu atang kha chuan chulai vela chuan minute somhnih vel lai kan ding to a ka sana bun chu vanwar enga chuan kan bi zawa zanlai dar som pahnih alo pel hret to mai ril ru man mo nen ka thin phu chu aron su dup ni mai hian ka hria meiche ho chu motor seat nunga chuan kan inzui lut le ta thama front seat a chuan rem ruat a chu thulutin driver seat a motor nei tupa mikia a thulut ve a ole tuna chuan anung thei to em ang mikia chuan ringvak lo hian aron ti deuh sup mai chuti lai tak chuan ka ipte ka phone a chu aron riral rala ka phone chu phor ovatin ka pa ani lo reng ka ring to lo ma se ka phone kan en chu kanaw ma mi lo ni in limril ru deuh tak chuan phone chu ka pick up a hello ka ti chuan kanaw ma mi chuan u khoyang ei oma tun thleng ei lo la holo ati chuan ka pa in phone ro ati mi ka ti zui ngal zat dik tak chuan ka pa in a hri ang ti ania ka hlau ber chu ni ma mi chuan ka pa chuan a hrelo hria se chuan a thin rim viawang alo ti ve vat boka ilo ho harlu tu ka ngai tu che a ka lo phone che ani hi lo ho ngal vat ro ati le nu chuan ke chuan mami ka thian nu ru thi birthday kan lo ma hei kan motor chuan na anung theilowa kan lo ho me ka ti a mikia chuan motor chu alo tinung ta vut mai kan va hlim si em ole mami hei motor po anung theita e kan lo thleng har to lowang da photang min lo ngai tu du su tile in phone chu offin ka be ka chuan ka ak thale ngal ma se ava maksi em kan motor chuan na chu atlan chuak zo lo ni mai hian ka hria zoite te ina lir trok a rem ru ta chuan avan mak em ngatinge hetianga omtlat mai le alo ti ve vat bok motor pakhat kan lampan aron tlan thla a om ti hriat takin kong koya light aron eng le zau thina motor chu kongi la aron lan rual chuan kong chhaka tang bok chuan kan motor chu lei thilin anron vom le ta tur mai mikia chu motor tuk vera dak chuak ngal watin tunge monile ati sapa midang po chuan kan thil ton mek chu kan hre thiam ti hriat takin a ma ari chel chul kha kan ngoi thaplom mai motor kan lampan aron tlan po chuan kan motor chuan na bul aron thleng thlave chia maktak main kan motor zone aron tlan rual chuan kan motor chuan na po pa ngai takin atlan chuak le ta deuh thuta ma se chu ai ma amakta chu kong thlang lama hian patling o ti hriat tak hian oi analutuk atiri thavon vonri kan hriat rual chuan keini ho po chuan mak kan ti hle kan in en kual hu mai luang takin boina le har satna dang tok to lo chuan kan in kot chu jinglam dar khat pel hreta kan thlenga motor atanga ka chuk thlak rual chuan kanaw ma mi chu phone in kong min lo honro ka ti a kan compound lampan chuan ka tlan phei ta thema ka liam ma min lo en ro u ka ti awang chuan kong puya motor chhunga tang chuan min lo la en thap mai ka liam do na ka va khoile chuan ka kut chu vai lo lawin kan in mang thata kong ka bul ka va thlen chuan ka naw chuan kong khara min lo ngak ran to a in chung kan lu rual chuan kong khar chu kal thale in ka naw nen kan room a chuan kan in zui lut ta them bathroom hi room chunga kan nei awangin bathroom a chuan ka in silfai thuaka ka in silfai zo chuan muturin khuma chuan kan lon dun ta ka mut thak ma chuan mut don tong trai na chu khuma thu chung chuan ka neya ka tong trai zo chuan hadam takin le ril ru thoveng tak chuan khuma chuan ka zal ta der kan ho konga kan thil ton vel te chu kan naw chu ka hrilpa siama hetiang thi nu pia lam thil hi ka piana nulama voi khatma kala ton ngai lo wangin enge mo hlauna in ka taksa atuam dan te ka thin phu aran thu te ka hril siama ka naw chuan makti mel takin mit po khap ei lo chuan min lo enkar atu ka kan thian ho picnic kan tum thu le ka naw chu local ve tura ka som nu chuan tui takin kamu hil ta siai ka phone ron ral chuan kamu hil lai chu min kai har zok mai ka phone kan en chuan mikia lo ni in ka pick up nu chuan mikia chuan jingkara motor che ka du thu le tuk thuan ei khamlama keima ni ina in nga khoma
kan ina tanga kan picnic na hmun tur pan mai tha ati thu te haron soya WhatsApp ka lu chuan kan thian ho group a chuan an lo ti nak hlom morning wish te ka va thon ve hloma muan pui chu morning le iwa tho tlai ve ti le smile aron da chu vamen sonin nia kalo mu tui de hleka tuk thuan ei kham lama kan ina local khom mai ru voin chu kan motor kan keng don nia ka ti hnu chuan phone chu da in phi fai turin bathroom ma kan lut zui ve ta tuk thuan ei lain ka pa bula chuan pa voin chu kan thian ho kan om kim lai ani a in ti hlim pa in zanri ei khom ngal te kan tia ka kal ve don nia chuan kan naw ma mi po hi a local ve ang motor man kan va du ve du le driver in min hruai mai se ka ti chuan ka pa chu angoi wangwanga a tong don to love moti hnu chuan nui var pa in chutia nang ni thian hovin in lo tum to ani chuan motor te chu in manganga ani mai alom ma se zandariat ma a in thlen le ngei turan yang ati rual chuan ole tereng mai kalo ti ve wat bok ka chu ei chu kham halin kut ka silai chuan kongka ron kik dat tuan oma ka thian te an ni ka ring ngal mai ka thian te chu kongka chuan an ron lut ta tham kan ma mo vel kan siam fel hnu chuan motora chuan kan da lut fel ta a motora kan lu rual chuan miki ale rem ruata te po an lo thleng ve chia rem kan ruat tlang ta mikian motor kan ina ada anga kan motor khalin kan driver local ngai lovin kan kalang kan thian ho bil bikin le kan naw ma mi tenen kan picnic na hmun tur chu kan pan don ani chome kan ma mo tur vai va kon bazara kan leizo hnu in lalboy petrol pama petrol kan thun thla a ruthi ina phone a han zonga a in dap ngial po a mu zo tak lo wangin kan ina khana charsa alak the hil ti a hre chuak le hnu no kanu chu phone ngalin ruthi phone khalo da thamai ru ka ti a aril ru anuam vele deu to ma se phone keng lova om chu kim lo ria wina in hreve bok petrol kan thun zo chuan kan picnic tumna lampan chuan kan tlan chuak ta petrol pump atanga kan kal chhuat chi a khan dar som ari trep to a chutia kan tlan zel chuan phun chong da ya chuan zun zungin kan chol loka kan thian za ho hi rui thei thil ti tu ma kan om lo boka kan har film thachin boka hanuam thin khop mai rui thei thil nom na hi kan latem ve lo bok rui thei thil tel lo po hian alo hlim thei khop mai ti hi kan thian za hova tang hian a hmu thei nge yang kan tlan zela hemi kan picnic hun lai vel hi kholum wang lai ani a si hui peng kan thlen thak chuan futui vot tak mai kan ina botol nga lai mai kan pai bok kan hlim dar khop mai ma se kan picnic na hmuna hian kan thil ton tur hi hrelok ngatila chuan hlim takin kan kal kher lowang picnic tur po hian kan kal kher om love dar som pahni ari trep ti chuan main road atanga kan picnic na hmun tur peng a chuan kan liam thlata main road atang hi chuan minute som panga tlan vel ani ka ring a hmun kan thlen thlak chuan zanria ka sanghaman te po lo ho tumin an lo in siam ve meka an lo om na hmun le an buk zar na hmuna chuan kan in ngat zui ve mai bok rin ai takin buk an lo sa tha a an sa thiang him bok in buk sak chu kan lua zui ve mayang kan vati chuan in thu lom an lo ti ve mai boka ma se an hodona a palian jok thu soi chuan kan benga valua hne cm ni zana me cheno pang thom an hriat thu an soi chu ani rilru ero an nuam vaklo khuwa ala thim lo wangin launa ero kala nei lem lo sanghaman tu te po chu an kal liam ve ta a an sanghaman sa lian ve pa ngai tak pathum min pek ve te ero lom thu kan soina sa hle alom om reng boka khatiang anga sanghalian kha hanin pek top mai chu mel riat sa po ni lo in hrechop mi polai tak zong an ni nge yang mal som na tam tak dong let mol ro se kan mi pa pahni miki ale rem ruata te chuan eirong bol na tur thuk te chu a hma ai lian chuan an han siam thazung zunga an siam zo rual chuan chobel kan chuang kai ve ngal vat mai eirong chu bol sok soka om ha dam pa in ti hlim le tuya in chia dai vel mai chu kan ril ru ko wangin eirong bol bik po om lovin kan ti thei tok thewa kan che sang mai tlaidar thum le minute som panga arik chuan zanria po kan bol zo tho thang to a
marcharo te ro choi dona siama kan ti awangin lui lama chuan in chia dai turin kan chuk thlata sang sang kan omna lai li chu athuk vak lova athuk lai ber po kan kong chen velani a then lai a chuan ngal thleng chau te poin kan dai thei athuk lama chuan ka hleu phei zela oi ka du theilo tui chung lama tang chuan kutti hriat tak hian min lo vuan chotin ka hria ka au tuara ka thian te ho an lo hoi phei ngal vek bok ruthi chuan enga tinge I aw vaka aron ti lang lang ta ka chuan keipo chu ka thian te lampan chuan hleu to lo chuan a kalin ka kal phei zot zota enge mo hian tui chung lama tangin min ron khoi ni mai hian ka hre thin rin ai taka ka thian te omna atanga ka lo hleu hlat e ma wangin ka kal chung po a rei ngia lin ka hria ka thian te bul ka han thlen le hnu chuan hoilet le awang wangin tuya chuan enge mo pil zok lai hi ka mit sir chuan ka va hmu a ka va han hlau tak em ho tuya tang hian chuak va tang u ti le waw ka ma kal chua chu ka rual ta ngal bok miki ate lo omna lampan chuan ka kal chho ngal nal nal mai rem ruata chuan muan pui chu I hmela chuan hlau nei iwa ang ve alo ti ngal vata ka thil ton vel chu ze patrul na ka hrelo nichina tui ka hleu phei lai khan tui chunga tang hian no pangkut ni om tak hian min lo vuana ka hlau lu tuk ka hanti a ruthi chuan engmo engemaw hruizam hnok vel I tok fu ani lo mo alo ti ve vat bok a hnuwa tuya tu emaw pil ka hmu ero ka soi talem lo ka om chu anuam thei ta thlot lova ho cho ei watila hova tang u khothim ma in ka ti chuan midang ho chu nui thu in engma hlau tu rom lo kan om hi an lo ti ve na achu ka en kuala in hnem nan chuan ka ring zo thlot lovani ni zanari a khopon me cheno pang thom kan hria an ti kha ka ti le zel nu chuan ka thian te me che ho chu an ngayangam ta zan lovani ange ni e zanria hi eila ho turin in buat sayang u ngayangam zan lovani an lo ti ve tak nu chuan kan hmar chaken te chu mikia chuan a rot ta a rem ruata ero chang el na la turin luira le lampan chuan aliam ve ta ngal a hnu deuh fe a chuan rem ruata chu meng phel phangin aron lang hlol mai rin feli chuan rem ruata hmel chu an lo ti vata rem ruata chuan tho an la deuh pap papa nia chang el na ka walak na khan me chenau pang na tur teri ka hria chang el na po duanga tha ka latalo man mo to kin karon tlan phei hlok hlok ani karon phei lama khan tu emo min lo en reng tu an oma hriat na ka nei tlatani chu chuan chung lamte kasir ding lamte ve lamte ka en kual thina ma se tu ma hmu ka nei si lo kalau thlen phei trep son ka hnung lama pen thom min ron zui tu om ti hriat takin ka pen hnu deuh zela chuan aron pen ve zela ka hoilet rual chuan ke pen thom la chu are le dai zel boka tui ka ron dai kai chi ati khan tui ka dai na atanga hlam ni thum bak ani lo tui chu lunga vom tu an om ti hriat takin aron perle chuai thina ka hlau ve deuh khop mai ti na thil ton chu a soi ta veka kan ngai tha to lo khop mai ni zan loka khatiang thil kha kan tong ani boxi ke ni ho hi ti lo tur kan ti ani ti in ka ngai tu neu neu chutia eng emotia kan buai la chuan hunin min ngak der si lo khuwa chu aron thim tran ani tamai si a muna cho ber ei lova hole ngot kan ti deuh boxi ril ruwa engemaw ngai tu trun chuan zanria chu tuiti vak lo chuan kan bar ta a kan thorang hlom hle mai zanria kan ei kham chuan u nau mel hai kan ti hun hi halo ni reng to kan bung bel vel te chu luilama sil turin kal kan hre vek to si a sil talo chuan motora kan hlang ta veka motora chuan lu kan rual tlang ta ngal vek miki hne na chuan miki man mo devin start ro tlan wa tang u in thurual ang hrim chuan kan tirual deuh thot mai motor ti nun an tum chu ni zan ang chi khan anung le theita der lo ava makle zel em o a ma pon thatlo na pakhat ma om si lova enga tinge tuna hetianga a om le tak tlat rilru awa nuam chi lo em kan ngoi thap mai chuti lai tak chuan nai te a si halaron ule taru ru mai chu kalung phu hi aron phurang ta dot ani ber hian ka hria
mare deuh thap lai chuan thli aron thota vak vaka kan bul vela thingkung ding zar te po chu aron chem kul huang mai ani chu thli thovuk vuk chuan ral khata mei chete rong ri chu kan lama aron beng fu a mei chenau pang o ti hriat tak tre rong ri chu kan hreta mai helai ram palai lenga tun ang thim to a le ngal mi hring pa ngai mei chenau pang le ngal an omlo to pang ti chu ka thian te ka hriat chian tluk zet chuan ka hresi mei chenau pang tre ri chu aron hnai zel ani ti athom lo rin zel dana chuan ka hre thiam ngal vek bok ka hlau lu tuk chu ka chi ai vek ni mai hian ka hria ka bianga mit tuilo luang chuak chu ka thian ten min hmu ang ti hlau tak chuan ka kutin ka hrufai zawa ruthi chuan min lo en reng ti ka hriat nu chuan hlim hmel put hra me ro ka tumril ru khop mai mei chenau pang tre thompo are veta ma se ngai thatak chuan kan va om rei si lo em kan motor la anung theider lo mai le ngal chuta le kan motor chu tlan hual tu an om ti hriat takin engemaw hian aron hel ta chiama kan motor bangte chu aron beng le dat thin achunga te chuan tu emo pen thom kan hrazui ngal zat bok heti live hian in lampang kawangai kher em o kapa te kanute ka mitha an ron lang zut mai kanaw ma minen chuan kan in kai riala mikia chuan motor chu ti nun tuma an be le chuan anung vele theita kan picnic na mun chu kan tlan chua san theita a ma se mak deuh chu ni zan ang chi akhan kan tlan chak theider lo mai muang chang chuan kan tlan ve zela tlan zel tanana na chu kongpui main road chu kan chuak ta hlol mai thlapo amuang deuh sote kan hnung lama chuan thom engemaw hi kan hrele thina ngai that lo na em po nei lova kan le hoi chi mai chu motor hnung lama chuan mei chenau pang samthur tak mai habal zet mai mitmu pong vek vunda bai mai a mela mi hring dam lai mel reng mu tur om lo hian min lo nui hui mai ni chu kawa han trering kher em ka hai muaya ka khomu athim mupa ka har chua le chuan ka naw nen kan ruma kan lo mu ba mani ti ka hre thei ngal ka naw chu lo tre chel chulin ka nu hei ka u lo har to ania lo tlan ru ati a ka thian te ka nu le pa te chu ka bula an local khom ngal wat ka pa chuan i lo har to mo ron ti pa chuan ka chal chu aron dom wanga ka nu hne na chuan hei a khuwa sikani hi na chok na khalo e tir wat ro ati nu chuan ka nu chuan ko ruak lu tu ka dam doi e chu a thalowang ati awangin bong nu te lum thar chu aron kenga bong nu te ka in nu chuan na chok na chu ka e ta ni bong nu te ka in nu chuan na chok na chu ka e ta ni ka e zo chuan ka nu bula chuan dar eng zat nge eng tin nge ka om ti ka zo chhun zom ngal zata ka nu chuan a phone chu met engin dar ku a pel hret to ani hi ati chuan kan hodan chu hetiang hian a soita a in zuk kalna hmuna in thil ton chu i thian ten min hril to a ma se motor chunga i thil to nero tu man soi tur an hresi lova ati chuan ka kutin ka hmai chu ka hupa ka thlan fim ron bol chuak tek chu ka nu chuan aron hrufai zo motor chunga ka thil hmu chu soi tumin ka ang zuo thina ma se ka thil hmu kha ka mitha aron langa ka soi chuak theider lo mai ka kha achi tlata ka ang le zuo thina ka pa chuan ka om dan chu a hre thiam aniang chu nakina muang changin ila soidon nia a man mo thlak lo ati ta ka chuan thlamuang takin ka mule ta reilo te a tui takin kalo mu hil ngal aniang ma se ka mangrama me chenau pangbok kha kalo mu a school mun hluya hian ka thian te nen kan lo in fiama kan lo in kwal zuai mai chutia ka thian nu thingkung phena apil zok ka mu rual chuan vabara khai tum chuan thingkung lampan chuan thom dim takin ka kal phei thema abul ka va thlen nu chuan thingkung chu helin a hnung lama tang chuan ka thian nu chu bara khai thut tum ka ni a ma se tum lo devin thingkung hnung lam ka thlen nu chuan motor chunga me chenau pang min lo nui hui tu khan nai te a chuan min lo nui le hui mai ka mu thut chu ka mangrama tang chuan ka au chuak ta thot a takrama po ka lo au chuak vak ni turani kanu le pa te chu an lo tlan ngal wata
kan nu chu ka khuma chuan lo thu ngalin boite imanga engei hmuha aron ti ngal siam siam ke chu kan nu oma ka lo be thlopa ka trap hom hom hemi zan hian mut mu malpo nei lovin reilote mu hilin ka harle thina chu tiang chuan ka tlaiwar ta zakani khosikin zan thum le ni hni ka oma ani thum ni atang chuan tlem chuan ka tho har ve peita khosika ka omlai khan cho ka ei mu mal lova ka mel po atladu manani kan picnic atanga ni thum ni tlema ka tho har ve tak nu chuan ka nu te chuan hetiang topa om chu a thalo ti in thi sen cho te min khai tira vitamin te le ei tur thatin reng ka ei nu chuan ka mel po aron zia ve ta deu motor chunga ni kho shelova ka omna chan me chenau pangte mel rap tak ka hmu te kha ka chung te bula chuan ka soi ta vek kanaw ma mi chuan ti khan motor chunga khan kan in kai riala nunglam hi a hoya voi ni a hoina a khan aron aw waka kamal puya aron mu thlangal top chu me chenau pangrap takilo mu wang vekani chu azialo hle mai alo ti ve siam siam hemini po hian ka thian te chuan WhatsApp group lama ka tho har thu ka soya wang chuan min ron thlo tura an local don thu an soya ka limril ru hle mai ka thian te an lo thlen kim hnu chuan in chung zola in kom turin kan chho ta veka in chung zola rei fe kan om hnu chuan rem ruwa ta le miki ate po ei tur engemo khai bor train an ron lang ve hlol mai kan va hlim si em chutia engemo soya kan ri khlut lai vel chuan kan ompui nu la chuan kan chhun ei tur hi aron choi cholo lo a kan ompui nu chu ka en vong vong manzana motora me chenau pangka hmu nen khan in anna riau an nei ka hriata wangin kan ompui nu chu kalo en vung vung ruthi chuan min ron kheu zeu pa chuan engei en vung vunga aron ti a phuzukin ka omdan chu ka siam thangal mol mol chuta chi a chuan engemaw hriat chu thut ka nei tlat mai kan picnic na mun kha kan ompui nu min hril hriata nei ti ka hre chuak deuh thut thil engemaw in phum ru hi a om tlata hriat na ka nei ani kan ompui nu in hnuai a chuk thlak le nu chuan ka thian te hnena manzana me chenau pangte ka hmu kha in la hria ang tuna kan ompui nu nen hian engemaw taka in anna ria wan nei in ka hria kan picnic na mun tur la kha kan ompui nu min ko hmu ani le zela ka ti rual chuan ka thian te chuan mitpo khap ei lo chuan min lo en reng hlom ngatinge a khatianga min en renga ka ti ta ka chuan miki a chuan engemaw thil in thupa omani mai lo mo me chenau pangkha nangma aron in lara kha me chenau pang hmel le in ompui nu hmel in anna riau omini hrezuya me chenau pangkhan engemaw soitum te ane ni mai lo mo aron ti ta ka chuan thil om dan chu ka hre thiam deuh tlat mai tuna kan ompui nu hi khochak lam mi ani a khilam mi then khathi chuan tual tha mai te po hi an hre lo thin chutia engemaw soya kan ti hnu chuan tlai lamdar thum alu pel ta der mai ka thian te ho po chu ho turin anin siam tana ka thian te ho tur chu gate thleng ka wa thla a ka let le lam chu kan ompui nu nen kan in tok thuta ka wa han phu chiang em manzana ka thil tona tang khan hote te a hian ka phule zuk thin keima tak po hi ka in thiam thei der lo mai zanria te kan bar kham hnu chuan sitting room a engemaw soin kan chhungin kan ti a kan nui le ham thin kan ompui nu chu ka mit sir le ral thina a hre thiamang ti ero ka hlau thin hle mai zandar som arik trep chuan muturin ka room lampan chuan kanaw nen kan in zui luta kan room kan lu rual chuan bathroom tap chu in onin tui her ho ter kan hria kan ding dun chat mai awamak ve ka in bual zo khan ka off ngei sia kanaw vinaron ti rual chuan bathroom lampanin in kai rialin kan in zui phei dun chat bathroom kan thlen trep thleng chuan tui chu alo la in on ter ani ti hriat takin ala ho renga chuta le muang changin bathroom kongkhar chu kan nam hong riai mai maktak main kongkhar kan hon rual chuan tui ho chu are chop chil ngal mak mai awa han maktak em khum lampana kan kal phei lai chuan light chu aron thim thuta kan varak ring dun kher em reilo te hnuah chuan aron eng vele maya khuma chuan muturin kan lon dun ta a
mupa chuan kan ti mai maya kan mu thian dim light onin light pa ngai ro kan off thin ani eng emaw soi chuan kan ti dun luama thil dang soya kan ti lai chuan rama hmeichhe naupang teri ka hriat ang kha ka hrele tamai zan thum vel engmah hrelovin ka om to a zan lina a hei thom ka hrele tamai chu ani a ka tiril ru neu ka naw bula chuan hmeichhe naupang teri chu i hreve em ka ti a alu alo bukngat ka nawin a hreve ti ka hriat nu chuan tlemin ka thaw aveng ve deuh teri lo chuana ero khoi lai nge ani ti ka hrethiam mai lo beng do akan han hoi kwal deuh hu nu chuan teri chu bathroom atang ngein ani ti kan hrethiam ta ma se va fia turin huai sen na pakhat ma ka nei lovani kamit sirin ventilation a engemaw pil zau hi ka va hmu a en chiang turin ka tho chuak ngal wat ma se engma thil dang hmu ero ka nei ta lo ka naw bula chuan ho ka pa te room lama riak ve mayang oma nuam chi alo e ka ti nu chuan ka pa te room riak tur chuan arangin kan phei zui ta hemizan hi chuan a hring a hran chuan engma hmu nei to lo ma ila mangchia chuan min la zui tlat mai mangchia in hun rei tak min ti boya wang chuan ka chung te po an mang ang hle a min bial tu pastor le ko ran upa ten min len chilin ka tan bang lovin an tong try thin khatia thil ka tona tanga thlanga aliam nu chuan manglama po min ti boi ngai to lova ram huai thla sang te ngam lo pathian kan neya har sat mang an kan to in a hne na tluk lu na chang hria ila kan pathian chuan a fa te mang ang aw rol chu a en liam mai ngai lo ti i hretla tang u hemi kan picnic tuma kan thil to na tang hi chuan thian hova picnic ti vel hian khoya ma kan le to ngai lovani ma se chung te ne ro chuan voi ni lai mai family picnic chuan kan kal le to a kha kan picnic na huna me chenau pangthla ka hmu kha tuna kan ompuinu fanu hi alo ni renga kumnga liam ta khan he hmuna hian thil duam lo tak mai alo thleng to hemi chanchin hi hun te omani chuan ron thailand le ka tumanga kan ompuinu in khami thil thlen nu atanga kum thuma liam thlenga a fanu ina zui zel dan te le jel bang thlenga azu tak dan te kalo thailang le don nia tuna tan chuan du tok phot mayang o